Min then i hlau lutuk leh eng emaw avang khanin hei vawiinah pawh i zawl ID tah zungzam avangin Abisaki te inah harsa harsain ka va kal ta nge nge a ni a, vawiin tlaiah te pawh khanin i tactic hi a fing phakar viau a ni ka ti thar leh duh a ni zanin hian maw? Mi pawn tunah hianin dak thei pawh min ti mai thei, tawng zawt zawt min ti mai thei mahse Pu Paul te te a ih ka chanchin i sawi dan te, Abhisak Lalpek hlui te youtube channel a min sawi dan te khami hmang khan ka sawi ve ni mai. Duh lutuk a min then. Ngatinge keimahna duh lutuk angah che i ngaihtlat. Aw duh tlat na chhan maw? Aw min duh thu kha mi hriat loh ah hianin i sawi thin alawm. Zoram Chu chu a mipui hriat proof loh na ah hianin enge? Chu chu a enga? proof na evidence enge? Chu chu. A tawngka i sawi ania phone call a min rawn biakna te i sawi thin a chungte chu ka lo record si se tawh lo a chungte chu engtin nge zan inah Keimah ka ah rawn chuanin phawrh thei thian ang. angin ka ngai che, thian angin min ngai thei thlawt loh mi? Thian ang pawn ka ngai lo che, fanu angin ka en zawk che ka tih kha. Eng zawlei di nge ka tah che, engtin nge zawlei di chu awm? Aw tuna ka awm dan hi ni mai, i zuna ka uai theih nan kan chawiah eng emawni ka tawngtai hlan i lo tat zeuh a ni mai. Aa!